valupa buk thangale apasal thate then som ni pangana ziak tu chantea Matthew pa buk thanganaw te hovin anu buk thanga in an thom tha chuan lim kher mai Zubel chu leika chuan in chopin an tha tha in an che chu rang tlang boka an zo zung mai chona chuan aro chera mel zuk pa hian nang dam kor thatlema zanria tu lawan bolto arsa ba ka sarep khalo mung hlu mai te an ti chuan ming thanga po chuan nie ro cher hei kan zo tre to hi mo tiru keni po nilum dongin in ha cholok teu khai an tia buk thanga chuan niang miang tia leka puya chuan pakai sapin tha te chuan don phung chuan la Zubel chuan kuanin buk thanga chuan thutak fe hian hei manzana chona te boruak kha in riat karinga kan lai ve ta tereng so ama mai nilo an chung ko zia reng so an chapolar maya an chet phung so in lo chik deuh don nia nule te an nei hre hau lawang chona berakha ilung di te ruini kai point film khurla lai ve ta hian a vel reng don chea an ti chuan aro chera chuan manzan kha chu duai ni nuai na lawalom le box of deuh hlek tur khan nuai lo turania alo ti bala buk thanga chuan anaw te ho chuan en kualin engponi se hei tuna chuan farzol muan tu le tong chan in nita meichia wangin in che ti phet ngai suang cheu an thalama chuan hrui khat pawng tangin tangrol thinula khotlang nu naw te tong chan tlang niang cheu saka ni khuwa kompui lo ula mei thai le pachia te run hi in sa sang hian thleng jing sela chu khuanu mal som non nani tran pui ngai te tran pui konga in kut zum lo sela in tuan po fum su se midang te tran pui konga tu ma thliar hek su an ti char chuan anaw te ho nun zong a hrual hnein a kai hruai hne ngang mai ani zong hruai tu ni le ho tu ni hi atlin tak zeta an ni ho la hian an u tu soi chu a koi ngilin an zom mia mai nen an thana moin an than hi azau zel don zongani poltlak thaliama thade tira chuan malama lalle upa tenen an rel tawngin valupa le pasal tha te ruam man nang chuan farzoram walchin bi fia tur le perte tar turin anin buat saya valupa laire ma chuan zolbuk tlangwal ten hena chuan nithum chu ngain chin felvek kan tum don nia chikhurmu lam kha pasal tha buk thangale tha te hovin mi som ni vel kalula chikhurmu la tangin inin then som mai don nia seizolama ming thangale chona hovin mi som ni vel bok in kalanga vantleu lam le betliang lam chin bi fia turin aro chera le keitiamin mi som ni vel kan chuakang tu main kan ramwal pona niak chialo turani sa po ka lo tur kan hruai tu te zai kan ngai don nia nak tu jing leilung lan rualin chua kan tumanga mani mamo le tulang ka chu kanin ngai tu mai don nia valupa khotin hawin khuain lo lo lumanga an ti char chuan tlangwal ho po lengirun kai turin an chuak ta valupa pathum te po an chang rel te lalbeng thlen turin lal in chu an pan ngala atu zinga chuan mani kong zo tu lam theu zoin an liam sang mai live ta te thian hawero chu aral bang zinga telin zolbu kan chua san ve meka ro buka chuan live ta chun mel rulin nangzong lian runi birle tlut theidon ani he an ti vei khuta live ta chuan niang miang atunge theizok kan riang chu engponi se heng ho lo kir nia chuang man turin si mual chu kan chuan ve don nia tin tuk chuan bar tur chuan an tin darta nithum zet an liam lea anili nia chuan ramchin bi fia te chuan khuaron thleng dot zutin lalin lam chun pan zela an chin engkim hrilpa chuan sarep engemaza thi lal hnena chuan an pehloma lalngur sailawa po khiang ra tlang mai na khi hui reng mai ni
kapasal thale tlangwal huai senteu inzara tha muangin karapre mai muye khoya ma chuan niek danglam le nu ma danglam chu in mulo ti na niang mo lo ti in pasal tha ten chu ti ngang thil danglam engman mu lo thu an soi chuan alom hle mai limzet thian tuna chuan kapasal tha le tlangwal teu inzara muangin kan leng don ta ni na lange ti chuan lova lam kan hoi thei tong chu han ti in tlangwal ho po manin lampan chuan an hota dama nikhataliama zanre kham lenglen hun vela chuan marlam kot chua hladau chamri hi aron rita vawa buk thanga in lampana kalmek ming thanga te thian ho po an ding chat mai an beng chuan chi chiangin aro chera chuan e khai tumpang hladau aningat mai tu ka tak chu niang mo kan khuwa meu tumpang lulu don chu nia atu ka poni se ai thamani shimshime sa sang chin meu hi zong han ting yalin buk thanga kai ten chu arap ngala buk thanga po chon lo chon vatin hladau kha tumpang hladau nia kan hriat chu si mualama tumpang lu ti thom ka hria atu tengelo vachuan ni don ni anti bul deuh maka a mela chuan lom lo mela pulek lek maya anila taka tlangwal te do sileng awangin aram lama sapel poinan chuam man lo chu thu ran an kho him na tan tha le zungan sen laya chutia du lam hoi lo theu leu bik chu valu pa te tan chuan alom om lem lo ani ming thanga chuan atua te poni se kan la hre chom mayang chu tiru zolbuk lamai kayang u tinan chuak ta chuti lai chuan naupang salu zon ho chu ron ri phei nokin a then chu anin pal tu nok boka thlaieng hnuaya po tumpang ki chu adum tliang hlur thei hiala alian hle ani ti po chiang naupang lo hnai deuh te chu ro chera chuan tu ka nge ti lo zo ta lai ve ta ka anan ti chu buk thanga chu rum hmut mai an ti om to klekani chu sa le ralaka khotlang le nu nau te muan na ta na tha tho du mang si lo nau teu tiru ikalangu salulom po ka chak nek love tin zolbuk lampan chuan akal ta lu maya zolbuk an thlen chuan lai ve ta saka thu chuan alo thlen khala an lo rik pui hlut hlom mai ngai da ne ro chuin ang lo ti hriat zet thian loin nial tok ponom pang mai renga khotina chuan aring leng long hian tlangwal teu an tiom to ka ngai mai teu khalam kha chu du to kila hei lova kanin tin tu don hnaya kan man ruwa te kha lo tuai hriamila mei thai te hriam te po kha in lo tuai kep don nia khoi nge kan pasal tha te salu chu in lom don ang miang tian nui deuh sung chungin bo bel chu a bo liam ta lai ve ta pa chu alom ngang mai a fa pa in chu tiang sa rang chin meu an kap chu a mai uangin a tong nuam phar hle mai renga tumpang po ai nge tum thu soi chuakin khoi nge lalkan huta nge tin phur zet chuan lal ina pana lalina then chuan lal chuan lim takalo chonin chutia sa rang chin meu lo loi te chu ai sakmol ro khai tlang pa kazubel khazuk pulu to khai salu ka lo lom sak venge a lo ti liam maya naktu ka salu ai tur thu hi yaw ngal don nia kavalu pa te kha atul tu lo boi pui turin shilla tin vai bel chon pak zui tal tala lai ve ta chu a mai uangin nuwa mati phar hle mai lalin zubel nen mewa saluron lom sak te chu soi nuwa mati zong tak mai nia leika puya tumpang ki thazet mai anan tungruo mai te chu an thir thina aril ru tak chuan lian ru ni te lo lang se atiril ru tak zet towa ma selan zai reng an rel box silo asaka dan chan chin chu hoi zak chung hian a soi deuh reng maya atuk salulom ni chuan nulat lang walte chu phur zeta che chuakin a chang tu pa ber lai ve tala chu
pasal thaber om ang hian alo hoi ve lura chutia tlang an hrai thei te chu nakin zela po ain soi thei pha na turania lian runi ta thian ho bula chuan tlailama po tol shutin engama soi chuna phun sur renga nuamati tak zet mai diktak chuan farzol khuwa hian sasang chin lungat hi aloi khat em maya leido nei reng kho san ni wangin pasal thale tlangwal te hi sapel na lama ringan rol man meu lo bokatin ni tuna live ta tumpang ka hian si mualalu ti po hi an thredeu thuma ma se chulam hoi mit siai man chu anom meu lova live ta ro chu tiang mi ni velo ta fam chu thang than lang na tan alo mangta aruk ta kero chuan chin thredeu nui chu azani ma se live ta ro chu atong thau phain a pasal tha om ve chot to maya abi kin chona chu atong nalama atai ran reng maya lian runi te na ni se ngam pazet chuan tapluma arak zuwa renga lian runi la hi ain ti ta tu em mai le ngal he pa zet hi chu a ze chia chua tak meu chuan tor tham zet zong ani ram tuk thlani chuan mi pa ram tang rual to phot chu ram laman liam zo vek ani ber maya thil mual hi lam hlalu tu ka ni lova lela nuam tok velani among lam nei buk thanga le chona te ro chun riaka an ni ho hian a hlom dewin lo an neya an kar an che hual turin nu thangi te chun da boka ram pui chang tuk daran ni bok nen aram thahang dup mai te chu bule thlai chuan an ngei hle ang le thil mual hi arama phar thain chua chongania amual mong hian tiaului poin kuminai ro chuan tiaului chu an va polo dewa mi palo wat le mei chenau ve chu hlang chunga chuang ang kan ni an lo ti thinang nge in na ram thowa zet chuan chung rual le kut rual deuh chung te song an om tak zet mai buk thanga te ho po kar lova in vat zovin mei kong te chu an sa ta mei thai leng hne mi te nu fa lo tur po an va sak ngal veka chu mai ni lovin mei thai le thok mo chung dang te po arem chandan ang chuan an tuam pa heng khochan mi sang wal te chet dan hi zongin an lalung chu adum thin te ma se aruk tak chuan chona chu angai nuam thelo alung di lian runi tele live te te ho chu lova tira tangin anin lom tlat maya lian runi la chuan tumdang angina hoi tatlat lo ni te hena sia diktak chuan lian runi te hi miom then ni bik lova anu le pa ba ka ama hi thok theiom chuna ni maya anu le pa te hian chutia an khomi thafain an fanuron birta ka chuan kam thalo chonin ama lian runi poron lem lo chuan an lom zinga an lo tel tir vea aruk tak chuan lian runi po hian chona ngai dan tur chu a hrethiam tak zetani ma se ti theidang nei ta lo chu live ta te kianga chuan bet lo zetin a om ve ni tin ta anol puin lova chu zo toin an noi tlem te ti lo chuan chap char ol len lam hoin hunan mang toa thasik boruak chu zova thal kholum ronin tanin thingna lo chor no le tan to nen engkim mai chu athar vu khiana hriata buk thanga po anaw te ho ne na a theiang anga in buat sain aruk chuan anin pei hle to mai upa thang zola chuan buk thanga chu lo thaphang hau su se kan lal chet bak atula pia nga chuan ke ka chenge ti chu hril tira chu pasal thaching kim mi sang walte cher chuak tu chi le kuang lama bul ve tak mai chu a thin lunga nim ve sok thei hiala tuna chuan man hlan pa mo hruai mai ma ba kan ni ta anaw te hlei chuan phurin an tha chu tho tak zeta zan khat chu buk thanga chu ma taka chuakin chona le tha te chu som chowa wal tha de seki rai noe chuan ro chera som koi lein ro chera te na chuan ming thanga chuan lo ngak ta re lo te a chuan ming thanga po na tum phone hlar chung chuan ron thlengin ro chera chuan
zanin ataka engishia ni mo in lo lan khup mai ni tin zol buk chun pan ta peng thuam zau laya rinim lo ding troi liai mai a kiang vel no pang chet bel hun na chuan buk thanga chuan ding datin anau te chuan en kuala zanin chu atu ma tla sang lovin chua chong venga chona lungdi lian ru ne terun sa kan kayang ati ta ngut maya he pasal thaching kim hian anau te din mun chu a thiam tak zeta chona ril ru tur chuan chui zonin tiang hian rot na siam ta ni ming thanga po chuan phur zet hian niro se kan chon nem a dei doi la hi a nem duai reng rot maya enga nge mo lai ve ta te ti thuar tham vel mai laka tlom ek ilo thaya lova lai i laka nom dan te kha kam hu ve ka sin keimin ti ningat se zong a ti rum al maya ro chera po chuan ni chi mai a thu shima lai ve ta hena zia hi la pai maleka i lo sop nek lo kha apoi tak takani a lo ti lea chona chuan zoi sap hian thian teu kani nain sia kadin mun lain trevek boka nangni zara thang that la ve mai ke ui re fa pa hian mi thafa te mai eng em ma chon ngam tur chu kani lawasin tin a ke chuan vut chuan thaya tha te chuan a laina thle mai ngoi te thiana khati zong in thluk tur ani ngai lo eng konga po i dai chin ka dainga i thlen chin ka thlengang an ti chang ra ta buk thanga chuan ni e chona ni na le din munin ubbe ti reng hi a thangai lo ve sa le ra la ka tungei ni kan ria ti teu nau teu helai thu lo tong pong tam ngot po hi sot lo ve zolbuk i loi watila tin zolbuk lam chuan pan ta chua chong veng lian ru ni te na chuan lai ve ta te thom chu tha in an ridar dara buk thanga chuan kiai sukin zanin chu tu chon dip nge na kan tiang chu an ti deuh saka chu ta o chuan thian hrokin run mel tha khainom mo keini belwal walwal naran tan hian in runa mong hu na emang chu mo an ti zui zat chuan in chung lama tang hian lian ru ni o ngei mai chuan lo leng lu ro khai lo ti in buk thanga te lo pen lut me kan mu chuan oho kan pasal tha kho chan mi sang te la ni reng chuan in van hlawm khwal ve mole an ti zui lea kha arem lai khan in mong te lo hung ro ke ni run ve te lu in lo chuang kai ve duwa poi pangom te chu ni em lo mo tia nui ar chung chuan chona tui lam thim lai chu mong hung me chu an mel rala buk thanga chuan mai thina thi hian nula mel tha te run lam hi abeng fu thei maya kanon chuang kai ve hlol mai ni hi hei in ti kal lai kanon pot chat lo mo tin lai ve tan lian ru ni lo har lak deuh run mai chu mulo ang mai hian lian ru ni kianga chuan nget zet thian an thua ama vek chuan runi kumin chu min hoilo riawin kan ria loma min ban taim ni vui mui pu zet thian an tia chu vele ro chera chuan ming thanga mel zu pa hian khonge ame eng chim pha kha inga wang tlu le tual mai teang tin hem thanga sira chuan an bok vei zuara lian ru ni chuan oi loma ban thuam su keini ve lem min hoin loma min du ve tak po ka ring hlei nem le tin a lo changa lai ve ta thian hola chu tong zayan cha mai tu hrelovin an hoi kok wareng to maya ming thanga chuan mei nei zet thian keini zongin sarang han lui tu che kan nei si lova min thau tha zui taria ka kan lo ngai mai sin kuanu zara dam hawila tham saka tangin kanin zui le tanang chu an ti zat chuan lian ru ni chu nui se in chona lam chuan hoya keini ve mai kan thain ro zo si lo chewa kan lo ngatang chu lo ti ve le in lai ve ta chuan on thian khara kha kan pasal tha te chu in monga zatlang to mange o
Don poi hovin min chim le huk don chu ni hi. Aom sa te la ti tham zet. Ti pa chuan an nui deuh songin. Tha te pek chuan. O, an du le min chi mang chu. Lalfanu meu kan si thu lom le. Alo ti sam e ta. Chu ta tha te chuan. Kha lai ve chang zol ruwa ma tumpang lu tan ti kha. Kay nilamin kan pel ve man si lava. In kutam hui kha. An ti el deuh saka. Lai ve da chu lom lo eng ang ma se. Sa le ralat luk lau te. Tha ni se akhan lau zia chu. Tu na abek bel ka nga chang hian a re chiang sia. In se ru treu chung chuan akun tangar maya. Ti ti sang an soi nu chuan leng not aron kuangin. Buk thanga chu an thau luta. Eng po ni se ru ni kan va trin ta nge. In run kan lo loi tu zanang. Tin chua chuan ruala. Lian ru ni chuan kong ka thleng thain. Cho na nek sal pa chuan. Lo leng fau ro o. Mutui ule. Tin cho na chuan mel arala. Chu ti lai chuan pingkul lal ina. Lal chin thang chuan apa sal tha te hne na chuan. Hei in vain khor chuang ne om ve. Heti chuan kan du lam hoin kan bek pok an thlek tir thei to tura ngayang. Tin alung oi mel hle mai. Pasal tha do lian chuan. Lalpa kan chia khua te tanga aral kai thei chin te poin. Rei ria lovin I khuain ron pan dona. Lau ti char charin. Lal chin thang chuan. Ka pasal tha te nge in zara karo pui nain para chuang le done. Tinan nui vura. Ti big pon ai lem lo hian. Vual mua lam te chin vashe tu le. An pasal tha le tlang val te. An ral tuam nen aom angin ka khua hi ron chuan rang ro se. Pasal tha te u. Nang nin lam kal turin lo ngai tua donem ni. Nak tu la chuang ngal turin. Tin vai bel chu an pak zui tal tala. Zan lama chuan lal ina upa tenen thuka chang soin. Ramut dan tu te chu anan soi thuaka. Upa zol bing chuan. Thadein milu khai tika kan pasal tha te chu chuak sela. Don ho chu rei chang turan omin ka shelo. Lo ti hlukin. Ama vek chuan. E lalpa. Kha kan tei zang pai te sum dong khan. Far zol pasal tha ro thap. Misang val te khai pan ti buk thanga le. Don lalfanu te kha trao tha thalei nga ruala in nei turin. Man le mualeng kim an soi fel toy ati takhamole. An ti zuya. He pai te pa ati hi siang lian khani. Chu thu chuan lalina om te beng chu aver hle maya. Lal chin thang chuan. Aeng thu moi soya. Chu zong ka beng avalu deuh vele. Atu pai te sum dong mo. An ti chuan. Upa zol bing chuan. Chiang tak pei chuan ka shabik lo. Kan tlang val te ti ka siat ve mai nia. Lalpa atulani le kan pai te zang hang pa chu. Veng mong lama thleng an ti khamo. Tlang au pa hian zu kou sela. An ti zui zat chuan lal chin thang chuan. Tlang au chu rang taka kovin. Pai te pa chu zu kou la. Ka pasal tha liang khen po kha aron kou tel te. Man moro. An ti deuh tuara. Tlang au po peleng chuan a vir chuang nga la. Rei vak lawa chuan tlang au chuan pasal tha liang khan le. Pai te sum dong siang lian te chu lal ina ron lu puin. Siang lian chu meng phok le maya. Ai ngatia lal chuan kou ve tangot nge ni chu a hre thiam lawa ni. Lal poe soita nge ni tina ngai tu na chuan kil tina dapa. Lal chin thang la chuan a lo mel tur ngun vei nen. A lau thong tak zet mai. Pasal tha liang khan chuan. Lalpa eng thu hla nge ni ta le. Hei kan pai te pa nen lam. Han tin. Lal chuan. Eng po ni sen thu pot mai teu. Nia hei kan tei zang pai te pa hian. Ka beng lu zong thu pai po na ni om hi mo. Tin vai bel chu an tran kaya. Upa zol bing chuan om zenei fe hian an enin. O ten kur pa chuan siang lian chuan ena. Hei tlang kam ti tia kan lau shia danin.
Donald fanu le farzol pasal tha te ho tu buk thang an ti te kha anin nei don nio min isoin kan lo ria chu thu di kan niam tinan zo deuh tonga siang lian chuan chulam bia thu dai ani tian ria chuan a tho huai mai a chil chuan lem khulin don kwa cham laia thil thleng zong te chu soita chu ti lai chuan upacher son chuan ahun le ni lam te lo ti muang ban chalin siang lian chuan among an hung rem hruta vau thla thalei ngan tin zon in ka ria tinan hoi zaka lalchin thang chu lung oi mel zet thianan bunghutin siang lian chuan mel le aruka tuna hian khoilam nge hru ti latum an ti chuan siang lian chuan mel phadeu dai hian naktu hian kan kholam ka panang a lo tia lalchin thang chuan lusei ram valemo kan ram valemo hi vau tharal ma chuan lo dai to reng su chu hra thiamem nelom na nei hlek lo chuan an tia siang lian po han bunghatin ani chuan ka kal thei tongem a lo tia lalchin thang chuan buk ngut pa hian thei te reng mai chuang man moro a lo ti chuan man mo zetin lalin boruak uap chur mai chu a chua santa upacher son chuan lalpa ihria du chu kim tai tika chuan che lak dan tur chi kan mabak ta tialo nui vurin lalchin thang chu han thu on deuh duain an ching suara naktu jing fi ma ka pasal tha te khan kalalin ron moi sela ta chun ro kan rel don nia tina lung oi mel lu khop mai atu zinga chuan a pasal tha te panga chuan lalin churon chuang kain an lalpa zai chuan ngai thap maya thilom dan tlang pui pasal tha liang khan hne na tanga an lo hriat to wangin lal thu wok thak dan tur po chu an rin zon thiama lalchin thang chuan thatho mel zet hian a pasal tha te chu an mel kuala muang chang an tong chuakin vual mualama chuan lam kalin in tir taim an ti masa pasal tha do lian chuan lalpa tuin khowa rual khan an chuake tialo changin a that chu ma se an ni tel lo pen ro lo relila asualom love tin ama zan laman thil hriat te chu pasal tha te hna chuan an soi chong dapa mo hruai le thla te lo hub barila sailum pakatin savapani kan per thlani mai dona nangni ka pasal tha ten arwa man na ten siamula tuntum zong kan che sual to turani lo bul mak chuan an tia pasal tha hermung chuan ani chuan lalpa engtia che la ngai du an vai zuk chimi thak ngai duwa lalfanu le mei chia te salaron koi idu dan soila chutiang chuan chet kan la don nia han tin lalchin thang chu an kiai suka ka pasal tha te nge in don kim thi ne in lal nu la hi khumpuya lu lum zo to lo chu nia tian nui deu sukin lalthi sen kai le mei chia te ti lo chu pial ra la tir lia mula chu kan tan zelani ma se in chet in film kurdon nia anti ban le chala pasal tha liang khan chuan lalpa muang in mong lo hung phot mai te ifa te pasal tha chen khulama kon hnia kan la chia I pasal tha te kan la che ve hlei nem le han ti deuh sakin lalchin thang chuan ka pasal tha te nge min muan thi ne tikhan ruam man na lo siam ula rei ri lawang cheu ma moi nei chuan soi ula tin a pasal tha te chu a trin tir ta hun chuan kal le hretin vau thlan chuang kaya thla po trantlang khum chuan aron desaki van toa farzolal ina chuan buk thanga le anaw te ho ba ka valupa khotina le lai remate upa te ho chu thu farin don lalfanu shwaidan tu relin anrimam mama tlangaw po chu mong vom bang mai chuan phi ve zakin lalfanu chuan phur zet thian lo puya atan chuan chutia lo chet vel chu
alung di ming thanga nai theina chun chu ni tlat mai sia ming thanga nen chuan aru kain melin an kiai le sak thina lalnu le ming thanga pu te chuan an lo mu ni ti reng an hre si lo chuta lal chuan upathang zola hena chuan nang berini ti theilo chuan awa buai thak don ve mole an ti deuh chuan upathang zola chuan in thiam lo zet thian nie lalpa mase ka pertera na hi puna hei naila avung ko lu mai sia lamlan kalpui thei zia zang kanilove tina phatna churan soya chu vele lal chuan upanghara tu lalam chun hoilein nangin ko pa ai chu mai lo chuan an ti chuan ngar tu la chuan dar han chin ukin niang miang kan pasal thachi kim tan chuan a tu la ni le saphunga pokan kui mai talong a lo tia lal chuan nui sukin nge han tin valupa laire malam chuan hoya nangin kan tlang walte zuk ho leng chu an ti chuan laire ma pek chuan nupui le tu khum mu tik nei lo mai la kan kal ve po mai neng chu a lo ti khera la le upa te ma chuan ming thanga te thian ho chu an nui za in anin sum central mai lalpo han nui vurin chu tiang chu ni ro se an tia lairem tlangwal kha mi som thum vel hruai tu le lo thang don nia buk thanga nau te zong helama hin lo om sela in lam hi lo buai pui ro se nakti pa chuang man turin in buat sai ula tin an ro rel na chutlipin zu chun khon zuya valupa le pasal tha te chuan a ming lek le dang non lek chuan khon ve in lalin chun chua santa nian liam le ta ka chuan upanghar tu la hovin don lal fanu hruai tur chuan valupa laire male tlangwal som thum zet te chu man le mual tur sial te ka in don lampan chuan an chuak ta ngua buk thanga te hu chuan kot chuat thleng vathain lalin lampan chuan an let le naka lalin an thlen chuan lal chung kwa te po lo tho ve toin pasal tha te chu lal fanu chuan hlim zet thian a lo chhona zing fi ma po en chiana dolin a mel that na chu azual tinga moti mai turani he farzol chuan kite zet thi zong bel chiana dola nia in chung lama tang chuan lal chuan pasal tha teu lo lu teu khai lo ti in vai bel han pak tul pa hian hei kain hi min thom that sak teu tlangwal po atu lang khan som bel ula khwal dol ngai tur khan in thom don nia tin ka se huanga mi in du ber khawahling ula ka pasal thanu pui tur hi sialin ka lo lo mange an ti chuan buk thanga chuan lai deuh ru thian lalpa ka lo min ka va phu lo em a lo tia lalla chuan lom thu soi ngai lo ka pasal tha kaeng kiminia in zara khuatia soi tur nei ve mai chau ka ni hi tu thik phak mai ni lo ve a lo ti le tu thuan bar kham lama lalin thom tha tur chuan an tin ta voin zet zong lalfanu le ming thanga tan chuan nihlim om takani nge yang le chutiang bokin buk thanga tan po heti lai hian pingku lalina chuan lalchin thang pasal tha le vual mual lal kildun thang pasal tha te chuan an ral thuam fam kim nen lusei ho le don ho hup turin anin buat saina chuan avor to pathleng meka lalchin thang chuan naktu ga chuak ula trek puya tangin nu ma bi ula che chuala thiang lawania tin pasal tha te chu an mel kual rul orula pingkul pasal tha le vual mual pasal tha ral tin thang te ho chu tlangwal za chuang zet nen trek pui khuan thleng ta pasal tha liang khan chuan tlangwal pathum te chu tlang dung lama tanga don khuwa bi tur chuan a tir ngala trek pui lalin le a che vela chuan pasal tha le tlangwal te chu an tlim hnguk mai pasal tha kheng zan hok chuan tlangwal ho hna chuan voin chu heta hian kan ha cholanga naktu ka chikhur muala kan tran mun tur kan en fel don nia ตูมาค่ะมานี่ดูลำห้วยตลัดฟาลงดเล่าตูรันนี่
lu sei pasal tha le tlangwal te theina kan chianga kan che thi asual tura ni lo tin tlangwal te chu an mel kual rul arula ama vek chuan trek puilal nu le upa te trida kalo om chuan enin atua ma hiani khuai chua san chu se kan che ti phet thei turom chi reng om lo se ka du ani lo chuan ka chon hian a he mang cheu chu chun thra thiamem an ti zui le khura upa mang bil chuan e khai pasal tha atua ma akhol kham zonga che tur kanom lo hi mo lo ti charin chung pasal tha ho chuan trek puilal nu le upa te chu an ngai poimo lo ani ti hi a hriat tak zeta trek pui khuwa hian an ngai dan le du dan soingam ni se lu sei ho lam hoya hriam lek le chu an du to hau lova an lo erlet le tur ma saber tur an nitlat sia ole tuntum thena tan chuan khati china khan kan du tok lenga damte kanom chuan naktu zan lama kan chun zom le don nia